Leh tum tumah hian hei ka pu rinawm a, Saitual ami Zo damdawi chungchangah vawi engemaw zat kan inkawm tawh a, hun remchang tha deuh mai min lo siam sak leh dawn a ka lawm hle mai a. Khawvela cheng zawng zawng hian damdawi kan mamawh a, dam lo thei kan ni a, nuamsam lo thei kan ni a. Chuvang chuan Pathian rawngbawltute pawh dam lo thei kan ni a, kan inenkawlna tur atan Pathianin a kan rama damdawi a dah te vai damdawi ni lo a zo damdawi ngei mai siam chhuak thei tura talent a pek a ni a, a lawmawm tak zet a ni. Awle, Pu Rinawm chibai le. Aw, chibai le. In dam tha maw? Min lo pe dawn a, aw hei ka dam tha a. Ka lawm tak zet a ni, kan han reh vang vang a, ka rilru a rawn lang vang vang mai a tul ngang a niang. Enge nangmahni lampang te in dam tha zawk maw? Aw dam tha e, kan dam ve lai tak a ni, Pathian zara kan la dam ve tawk tawk zel e. A ni leh, damdawi chungchangah hian phone call te i la dawng ve deuh reng em? Aw phone call hi chu aw dawng reng mai aw. Umm. Nia hei chanchin ka lo hriat danin cancer damdawi chungchang te kha Evidence tha tak mai te pawh ei nei tawh niin ka lo hria a, an duh hle a, kal chak hle niin ka lo hria. Cancer damdawi bik kha inthlur lawk ila sawi duh te pawh i nei nualin ka ring a, khalai kha in ngai tha thung aw. Nia, hei cancer hi Mizoram an kan lawm nual mai a, a hming hmer te pawn i rawn sawi la te an ti a, marawh chuan sawi em kha chu an a tha ngem tha lo em chu ka hre lo va. E a hming ni lo ila kum zat han sawi te ila an khua nen. Manipur mi khi a hmasa berah chuan a rawn nia. E kum 84 a ni tawh e an ti a. Chu chu cancer a nia. Tikhan YouTube ah hemi ka inkawmna ka inbiakna atang khan an lo hria a ni. Min rawn chah ve ta, an rawn chah ta. Tichuan a ngeih dawn vang nge dam dawn vang nge lam chu kan hre lo va, Pathian hnathawh zel te pawh a ni ang chu. Tikhan an rawn chah a, ka han thawn chho ve ta. Doctor lam kha chuan thla khat leh chan ve bak hi hun a nei tawh lo mai thei e an ti a, a cher tawh khawp e an ti a. Tui erawh chu la khak lut ve thei e an ti a. An beidawng em em a, tu leh fa ten an hmangaih a, hmangaihtu hi a ngah em em mai an ti an sawi a. An rawn chah ve a, min han thawn chho ve chu thirfiah hian kan han Bula a khak lut thei phian mai a, hei course khat an ei zo dawn a lang der tawh mai a an ti a, course khat hi bur hnih a ni ta, tikhan a course khat ka han thawn chho leh khan a dam thu a ngeih thu kha mi rawn hrilh chho a ni. Hei hma kan sawn lutuk a, ah treatment khan en leh natna a cancer hrik kha kan hmu ta reng reng lo mai doctor ah pawh. Thla khat leh chanve dam tura min ngaihtuah hun la nei anga min tih kha tunah chuan khawlai te lenga duh duhin a tei hawi der tawh mai a, kan ngeih em em mai a, kan lawm lutuk a pu rinawm kan lawm tawp dam reng ang che te an rawn ti a ni. Khati ang tur kha mi engemaw zat hi an awm ve tawh a ni. Cancer dam dawi i atang hian mi pakua vel hi chu an awm tawh a, a hming an sawi zel dawn a dik chiah theiin ka hre si lo va, khatiang ho kha evident tur mi pakua vel chu an awm tawh a ni. Ngeih ve ngeih chuan ngeih ve khawp mai hei ka beisei danah chuan mi sawma pahnih pathum ka lo chhan chhuah ve pawh kha Lalpa zar ka lo chhan chhuah ve pawh ka hlu e ka tiin kan siam chho chu nia. Ka lawm khawp mai cancer hi tihdam theih lova kan nei ania mahse Lalpa hnathawh kal zel te pawh niang chu. An nam thu hi min rawn hrilh ve nawk tak mai, ka lawm khawp mai. A van ropui em ve aw. Tichuan course khat kha cheng zat man nge? Cheng zariat. Umm, a man lah. Sangkhat zarukin an dam tihna a nih chu. A man lah chu tlawm em em mai. Aw chu chemo, chemo man vawi khat khaina man ai tlawm khan an dam tihna a nih chu. Umm. A lawmawm hle a ni. Chung chu an rawn chah deuh reng lo chu maw? Aw, cancer hi hei a ngeih chuan a ngeih khawp mai a, he hmun hran hran Mizoramah hian mahni an sawi zel dawn e thil a tel lo thei mai thei a, an lo ngaihthlak te pawh a nuam lo thei dam lo tan kha chuan. Eh chuvang chu sawi ta lem lo ila khatiang kha a nia. An ngeih ve a ngeih chuan ngeih ve khawp mai. A lawmawm. A siam hi a hau tak em? Aw hau tak ve. Hei tunah hian Maitea te, Tawia te, Mualphengah te tikhan motor hei ar hian ka tlan thin a. Taxi te ka la buaithlak em mai hei. Motor up down a lo ngai ta hawng lam kal lam in nghah ngai ta a. Chutah khaw neitute dil lo ngai bawk nen high risk tak meuh meuh kha a ni thin bawk sia. Tichuan hei luipui kamah ka awm a, heng laiah hian mi tana hnawksak lo tur ang chi, mite tana pawi lo tur an sam thluk mai mai ang chi kha damdawi tha lo ni bawk sia. Hei kawng sir ka han vai kan han sah thluk te hi damdawi tha tam tak kan lo sah thlu dawn ni a tih te hi ka ngaihtuah na awm ta. Chu chu ka hriat loh vanga sah thlu te pawh kan ni ang chu. A hau tak ve khawp mai damdawi chi khat siam tur pawh hian cancer ah hian chi ruk vel ka pawlh a. Khatiang kha a nia chi khat kha han mu ngawk mai la A chi nga vel kha la zawn khawp leh ngai ta. Aw. Chutiang chuan a hau tak ve khawp mai. E, a nih chu. A hau tak Hmuh kim kha lo ngai ve si a. Hmuh kim lo kha chuan ka siam thei bik si lo va, bawlhlo kim lo kha chuan a dik thei si lo va. Khatiang kha ka damdawi siam dan chu nia ka buaipui ve nasa khawp mai. An beidawn ram ram chang lah ka ngah. A ni lutuk ang. Hei motor te ka nuam hmang sia. Taxi driver ho pawh hian i damdawi hawn leh i motor hman a i man lo ang reng mang e. A kan hniam mai ang che te pawh min han tih te pawh hian nei ve. E hniam lo ve a ret pangngai khan kan kal ang. Vawikhat dress pawh cheng vek a nia ka lawm lutuk hi up down in min nghak hram hram a ka lawm lutuk e tih hian ka ti nang a then chuan a zahnih tal za tal in kan hniam ang che ti hi an ti a chite khan khual ral ah hian ka zawng ve rawng rawng a ni hla tak tak ah hian ka kal lang lang thin a ni a ni chu e a hau a buaithlak ve duh khawp mai. A man lah chu i ti tlawm si a nangmah lah chuan Phone in a mamawh ten a rawn phone ta che sela min rawn thawn rawh ti se i thawn thei reng em? Aw thawn thei reng lai pawh hian damdawi chu ka nei. Ka nei loh taka hi chu hei kum chuti zat ka innei tawh a fa kan nei thei lova fa neihna damdawi fa pai theihna damdawi khatiang kha kan mamawh an rawn teh hi tunlai tak hian ka nghei a ni. Doctor a in test a an chi hut si lova an chi nung ve ve si mahse in ham tawng lo kum nga kum sawm ka nei tawh a a then chu kum sawm panga te pawh in nei tawh fala nei si lo te khan awm a ni khang te khan nau an lo pai phah ve ka tih ang damdawi taka kha tunlai hian Ka nghei lai tak a nia tih lo chu a dang chu ka nei vek a ni rih a. He chung te chu va han tha leh zel em. Aw tikhan fate an lo pai phah ve ka lawm thin khawp mai. A ni chu mi damdawi chu to em? A varak thir fian li hi zarukin ka pe thei. E. A vang khawp mai van pawh lei chhungril a mi hai chhuah nia. Dap fuh pal chhuah ve hrim hrim ang kha satlaw kan chhar e tiang deuh a ni. Khatiang a va hmuh fuh ve viau kha chu ngai a ni. Vah ve hle a ngai ramhnuai pawh hian thil vang a ni bawk sia. Khatiang chi te kha ei kan siam tel bawk a naupai thei lo chi nung ve ve si inham tawng lo inham tawnna tura khatia an nupa te khan ka ei tir a then chu in nupa an ei ve ve mai rawh u te hi kan tia. Khatiang te khan nau an lo pai phah fa te an lo neih phah ve ka lawm thin khawp mai kha tak damdawi kha ka nghei lai a ni tih loh hi chu dang hi chu ka nei kim rih e. A lawmawm hle mai chung te chuan tih zia e. Pathian zara Pathian in a la pe leh zel mai ang che a damdawi. Ni e hmu leh tura ka ingai mi ten kan mamawh na a sang em mai tunah pawh mi rawn thawn ta che i nei leh tawh em an tih ka la hmu rih lo hi ka ti deuh reng a ni. A nih chu ni. Mi chah chuan awm reng mai. Umm. Tichuan pum damdawi lampang hi. Aw pum damdawi hi a tha khawp mai hei pawh hi tehkhin nana hei kam sir bawl kan tih te lei bawl kan tih te lei chhuat han lei an chhut te an tia doctor in khan an chhuat a lei chhut. Lei chhuat kan ti mai ang chu. Lei var thet thut maw? Hemi lei bal kan ti dawn nge lei a var thep thuap kan ti ang chi te pumpui chak lo hnathawh a ni ta. Chawhel irhfiak ngah chil thlingah kamsir bawl lei bawl hmui kamsir a tiang bawl vel reng reng kha pumpui chak lo hnathawh tlangpui a ni. Khang te tan te Hei pumpui hnun chak lo vanga irhfiak ngah chawhelh kan tih ang chi, pumpui hnun chak lo kan tih te leh pum chak lo, pumpui chak lo hei ril lawng te, pumpui lawng te, rilpui chak lo avanga ek thil ek ro kan tih ang te maw? Chu mai ni lova ril chak lo avanga ril that lo avanga ek nem pherh ban a e te. Khatiang pumpui chak lo hrim hrim pumpui ulcer tan a tha a, khatiang chi ang a vai enkawl kawp thin ang chi khan ka siam ta a, chu chu hmingah chuan pum ka dah ta tawp mai a ni. Khang a han ei khan an ngeih hlawm khawp mai heng te pawh hi. Kha kha course khat course khat kha engzah nge tih? Aw Zali tho. Course khat kha. Course khat chu aw Zariat tho. Zariat Zali zelin ka pe ta. Enga? Course khat hi bur hnih a ni ta maw? Bur khat hi zali zelin ka pe a nih chu eng ang hi pawh hi a tui chi ho hi. Cancer pawh cancer lo pawh hei nerve zun thlum kal khatiang chi sciatica khatiang ho ka siam hrim hrim a tui ho va hi zali vek a ni bur khat a hi. Course khat hi bur hnih a ni ta a nih chu. Chumi pum damdawi tak mai chu kei pawh ka mamawh hle mai a ril lampang nen. Aw aw kha kha engtia ka inthawn thei ang aw lo ei ve chin reng reng la ka ti khawp mai. Saitu lah hian tunah hian KTP General Conference awm tawh rawh. Awm dawn aw. Umm vawiin thlen kim a nia. Aw inrinni velah rawn dam se lai chhung ten hmel hriat a rawn kal dawn em? A rawn kal mai thei a, chu chu ka lo phone thin ang a. Aw, ka lo khilai ang che. E, khaih khilai ngai lo. E, khilai han ei ve reng reng la, ka lo khilai dawn che nia. A riau mai a. I ka pum damdawi siama hi chumi pum damdawi mai ni lo khan pumna lo awm ta se la, rial no chan ve ei se la, an pum an darkar khat velah chuan dam lo tak a ka ti mai. Chuti khawp chuan na chhawk tak tan pawh a tha. Chian ve khawp a ni. Ei tawi chuan an fak lo ka la hre lo. A van lawmawm em chutiang dan. Kan ngeih lutuk a rawn ti zel mai hei. A man lah chu tlawm si a. A lak a hau tak em? A siam. Hau tak ve bawk e. A hau tak khawp ang ka ring nia. A thianah chuan i sawtah khualral ka bak pa te hian min rawn zawn khawm rawh u chutiang khatiang chu ka tia a hming ka hrilh a thlalak nen hian min rawn zawn khawm a min rawn thawn vang vang thin te pawh a then chu Saitual ram awm ve lo te pawh a awm ta tehkhin nana khual ral ah kan lo siam ve mai ang e min rawn hrilh teh an tih pawh hian Kan hrilh e, kan khuam lo, a hriat pawh ka hre lo tih an awm leh bawk sia. Khatia lo siam ve mai ta chu, chutiang khatiang chu bawl hlauh a nia tiang chu inhmuh kim thei chuan ka ti e, chutiang hming pawh ka hre lo, ang nge awm dan pawh ka hre lo tiang te kha a ni ve leh a nih chu. Kha kha aw a hmel hriat te lo ngai ta, awm dan a pian zia te hriat a ngai ta kan damdawi siam a kha. Khatiang te kha a ni ve leh a, hei pumah phei chuan tluangil te leh hei pasal taka zai te chi hrang hrang a a tam mai. Hei fahrah hrui kan tih ang chi te maw? Fahrah hrui hri em? Hre lo a, keimah tak chuan mahse hria chuan awm ang. Ka vang duh. Hrui khat pawh kha va hmu dawn ila a hau tak. Mahse han siam tham a bur nga bur ruk chuang an siam tur chuan fe lak leh ngai khang te pawh kha. A ni lutuk a. A kung a tawi thei sia. A hmuh fuh har ve siam khawp Bur nga buruk han siam ni chu mai ni lovin neih reng tur chuan a dap a dap ve ngial a ngai a ni. Umm a ni lutuk ang. Englai pawh eng damdawi pawh nghei lova nei tur chuan cancer pawh ni se, pum pawh ni se, nerve pawh ni se, zunthlum pawh ni se, a chi hrang hrang sciatica pawh ni se la ka ti a. Kan damdawi siam hrim hrim a hi englai pawh bur 28 fe dap a ngai ve a ni. Ani chu hmun khatah lo awm teuh awm si lo a tawh. Awm teuh nang a vang lutuk ve na khatiang vel te kha a nia. I i zawnna hau tak ngaihtuahin a sawng bawl vel nen i ti tlawm si a, a va han man hla em? Tichuan kan han siam ta kan hmuh kimah khan zanah hei a hmingin Pathian khawngaihna zarah Kohhran hruaituten Lalpan min hung ve a. Inkhawm banah kan han siam ta dar khat dar hnih dar thum meng chang kan ngah. Chuan zingah darukah mi rawn thawn rawh, daruk sumo an tih chuan dar nga a tho ngai tawh a. Insiam chhung kha dar chan, darkar chan ve lo nia. Darkar chan ve kha kan in atanga sumo nang tur chuan kal leh ngai ta. Men mut chhung hi kan nei rei lo thin khawp mai. Kan meng rim khawp mai. In hah dawn lutuk. Tikhan an hming nen phone number zawng zawng kha hi damdawi bawmah khan zia leh vek a ngai nen veng nen an address nen an hming nen khan a neuh neuh a tam ve khawp mai damdawi chhawn thawn chhuah pawh hi. Aw a ni lutuk ang. He Pathianin mal a sawm zel ang che i thawh rimna. Pathian malsawm tlakin i thawk tak zet zet a ni. Hei aw an sawi leh tel a nar pawh hi A ngeih chuan an ngeih ve khawp vai damdawi thum dawn ka ei tawh. Hei medical ah ka thawk a mahse ka ngeih chuang lo ka lo ei ve teh ang min pe ve teh an ti kha an pe ve a. Course thum an ei a, course thum te kha chu sangkhat zahnih man vel lo ania. An dam ve der zel mai bawk a. Aw sangkhat zahnih kha a ni ta course thum kha chu. An dam pha ve der a ni. A then hian an ring lo mai pawh ring chuan ei chu hei an ngeih ve hlawm khawp mai. Aw hei tunah pawh khawngpui kan naute an kal dawn a ka rawn hei lam tir dawn nia tiin awm nawk mai. Khual ral hla deuh ho pawn. Aw tichuan a ni leh. A zunthlum lampang te kha enge? Aw, zunthlum te pawh i ka nei. Ka nei bawk a ti khan a duh an awm chuan all dar tur all all dar mai thei ka nei reng a ni. Aw, a lawmawm hle mai a, chu Zoram ina kan mamawh nerve te zunthlum te pum lampang te kan sawisel nasat hi nia kan ei leh in avang te hian maw? Aw, aw. Hei mahni ah khan kan hotu nu nen hian tui lo veng khai kan ti a, kan zawl vel Korean vaimim te leh kan thlai vel sprinkler pipe vir tui han vir tir kan duh ve si pipe tui kan la a, kan lakna hmun tur khi mi inpek ah khan kan hiat khuar a, a hnawk kan thian kha thing mawih deuh hi lo awm a, chhungah khan khuai lian deuh mai hi lo awm a, khuai sen duk. A mawng lam hi dum ren run hi a thlah a lu lam kha sen fuk mai a, ka kut zung pawhin a rawn zuk sak mai a ni. Ka han dawm kha a lo awm pawn deuh a ni ang, kan hai fai tur thing mawih ah khan. Tah chuan changel kha ka bulah khan a awm a, changel khan ka nawt nawk nawk a changel tui khan. Ka nawh zawh atanga minute sawm vel, sawmhnih vel ka reh vek mai. A rawn vung luah hman tawh nia. A va tha ve. A vung kha thep leh vek mai a. Chumi ka dawnah chuan changel laiin hrethiam thei bat te kan tih i hria em aw? Aw hria e, thei bat te chu hria e. Aw hei lian ve deuh deuh alu rah ah engtin nge khan sawi alu tiat tiat purun sen lian pawl tiat tiat a rah ther thu bawk bawr tiat tut hnah hlai deuh thei bat te hnah hi tha ber tih ka dawng tlat mai a khang te pawh kha khawi zuk leh engemaw tur nei chi ah kha chuan rul chuk mai mawm seh te pawh khan a tha dawn a ni tih kha ka dawng thar tlat mai mahse thei vat leh kha ka hmu hnai si lo umm changel khi han la la changel tih khian nawt rawh tih ka dawng tlat mai ka nawt kan nu bulah khan ah a reh hawk hawk mai teh a tha lutuk ah a dik a nih hi ka ti vau kam deuh a mi changel kha ka han lawn chho vat. A kawr kha khan phih hi ka tat nawk ka tat nawk nawk a tikhan a vung kha reh a, darkar chen ve hma khan a na kha hre tawh lo reng reng. A van tha em? A tir chuan a na nat nat zim mai chu khuai kha lian chiah nal fek ai chuan a lian mah ang chu mawle. Sen fek fuk hi min se a, thing nge chhung awm ve kha ania. A tha khawp mai kha ang te kha emergency ah chuan. Thei bate hnah te, hei thei ti te pawh tha tur a kan ngai a. Lamkhuang hnai te pawh tha vek tur a zei hri vel maw? Heng ri hnim kan tih ang chi, hnah hlun kan tih ang chi te, khatiang te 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 pawh kha emergency chuan hriat a tha khawp mai. Khuai zuk palh leh rul chuk te, ching chip seh vel tur nei chi ho ah khan maw hman vat tur a ni. Thinghnai nei chi ho chu a tha deuh zel tur ah ngai deuh vek ang. Aw khawm chhimhruk leh vawmbal erawh chu tumah ka chawh ngam lo a, bawl thei a nia tih chi lo ang a, chhimhruk leh vawmbal tih loh thinghnai nei ho hi chu a tha tlangpui ang. A van bengvar thlak thin em. Hei Ei sual te pawh i mi rawn zawt thin a, chak ai ka ei sual en rawn ti thin a. Chak ai ei sual ah chuan tawi tawh tha khawp mai. Tawi tawh a? Aw, a rah pawh tha a rah lai chuan. A rah tlak kawlh lai nih chuan a hnah pawh kha a tha tho a ni. A hnah awm loh lai chuan a pil pawh kha ih feh bawrh bawrh mai tur a ni, hei a pil ka thel a. A ni lo pawh den sama tui kha sawr mai tur a ni. Sawr thama khatia thel thlak hawl deuh a suma den sawma a tui kha sawr a in mai tur a ni chak a ei sualah chuan khatiang te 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 kha a tha khawp mai. A ei la nuam sia tui tawh te chu tawh. Nia aw. Kan ramah hian damdawi hi lo tam em em mai kan la hmu chhuak zel dawn ka ring thang leh thar te pawh hian. A dik chiah. Pawimawh khawp mai chu chu. Tichuan a damdawi lam ngawr ngawr ni lo deuhin a a inkaihhnawih tho a. Heti hian insiam insiam ta a, hemi Ayush lampang a department ho ho te hian engtin nge an rawn beng va enge an rawn ngaihven che em? Hei an la Min la hre lo nge niang? Min la rawn la beng var lo. Aw. College lam hi chuan min rawn kawm thin a, University lam hi chuan. Aw. Vawi khat kha mi rawn research a rawn la a. Aw. Mi rawn kawm a. Tih lem lovah chuan wish lam hi chuan min la kawm lovin ka hria. Umm. Ne Pathian zarah a in ti chho zel ang a. Ti hian Pathian malsawm u pawi dawng zel ang. Ni e a. Ami ka in ang lova a then chu heti damdawi kan han in thawn vang vang a buaithlak ve deuhin kan han in thawn a thenah chuan Thian hi chu rawn zipay duh ta lo te pawhin awm. Aw. Dangdai ve deuh dawn awm. A va mak ve. Ngati nge an hmuh reng si te chuan ngati nge chu Aw, sang thum chuang han thawn a, rawn thawn let duh lo te pawh khan awm a ni. Chung chu i zu um zui em? E, um zui lo ve. Um zui a ngai lo, Lalpan um zui tur a ka ngai. Umm, a van tha lo thin aw, nangin hah takin a thim a var thlu loin tikhanin in hah pui em em a, hetiang hi chu mi rinawm lo hi chu awm lo hram sila tha asin mawle. Kan Pathian thu chuan chanchin tha khan a ziak a, Min i chunga an tei duh tur ang apiangin mi chunga pawh ti ve rawh u, chu chu dan thu leh zawl nei thu reng a ni si ti mai a. Tel lo taka ti tu chu aw thek suh. Lo betin aa thluk a nenga an la vawi dawn si tih ka thinlung a lang tawp mai a ni. Kan ngeih chuang lo ang khatiang kha chu malsawmna an dawn phah chuang lo ang. Ani pawh kha mi rawn thawn rawh ti ve ta ila, Gpay duh ta lo ta ila, An lawm bik ang em aw ka ti deuh a ni. A dik chiah. An lawm tawp ang. An sim card te an lo thlak vel a thenah chuan. Ka buai thlak em ve aw. An la duh miah lo te pawh an awm hezuk phone hian. Khatiang kha ka dawng nawlh nawlh mai. A khawvel hi chu khawvel a la ni bawk a khawvel Pathian ram a la ni fel a ni fel fai lo rih bawk a. Mi tha tak kan tawng a sual tak te pawh kan la tawng dawn a ni. Fel lo taka titu te kan la tawng zel tur ka ngai. Min rawn thawn rawh an tih chuanin Gpay hmasak tir zel la a van tha ve aw tawn a. Ni khang te pawh kha i ti kher kher bangin min tih chu kan hlau vang reng bawk sia. An mamawh tak tak a, an englo tak tak a nih chuan an ti ve ngai lo, mi rinawm lo an awm leh tlat zel a kha kha. Aw khatiang kha kan tawng nawk mai. Hetiang Gpay duh lo ho mai hi chhut ta ila sing thum te vel hi chu Gpay loh hi awm tawh. Khai a. A hau tak ve khawp mai. A va tha lo ve. Aw tha lo ve khawp mai kha kha. A then chu fair em em mai. Rawn Gpay nghal an awm bawk a. Mi fel tak tak karah fel lo hi inphum ru ve dawn a ni. Kan Lal Isua'n zirtir 12 neia Juda kha chuan Lal Isua hral ru duh tlat a ni. Khatiang kha kan awm dawn a ni. Kan famkim lohna ram a nia, khawvel chu buaithlakna ram a nia. Chuvang chu Pathian hre lo tak tak, inhmangaihna, inkhawngaih tawnna nei lem lo mi hi kan tawng leh zauh thin a ni. A ni. A buaithlak thin khawp a nia, mi rinawm tak tak karah hian mi rinawm lo hian lo inphum ru ve thin a. Nia. Chung deuh khan mahse la eng i chuanin a nuam ti tak leh hlim tak khan an ei lo mai thei a. E, an rilru nuam miah lo ang. Chung deuh khan Pathianin engkim a hria lam tawh. Nia. Ka um zui duh tawh lo reng reng an sim card te an lo thlak a then chuan khatiang te kha ka tawng nawlh nawlh mai a sang hnih sang thum sang thum zaruk man tih te khatiang ang hlawm ang kha thawn deuh a tam mai. A nih chu nih chu a pawi em ai. Sela Pathian in i chan tur tawk. E ka chan tur chu Lalpan hei min la pe ve zel e ka la ei ve tawk tawk zel e ka lawm khawp mai tho a na ka chan tawk ah. Lungawi ka zir tawp mai ni. Lalpa chakna ringin ka lei ve zel e, khawngaihna zarah. A lawmawm lutuk. Ni e, a hma lamah pawh kan sawi nual tawh a, a damdawi chi hrang hrang kha chu tun tumah chuan a tesep lampang hi chu kai lo law lawi lai thain ka hria a. Kan sawi tam tawh a, a ngaithlatute pawn ka channel ah hianin Engemaw zat kan sawi tawh a, tun tumah chuanin kan mamawh zual tak tak ho kha nia, cancer chungchang te kha beng a ver a, Mizoram cancer tamna ram kan ni a, khang te kha cancer mek te pawn a in lo ngaithla fu nih chuan Pu Rinawma hi a phone number te pawh kan rawn dah chhuak leng a tah chuan in lo han be pawp leh dawn nia. Ani hianin tlawmngaiin tikhan a thawn kual char char thei cheu a, Mahse, sawi ang khan tuna kan sawi zawh chiang khan mi rinawm tak nih a ngai a ni. A ngaltha man te, a hun leh tha sen ral zawng zawng te kha ngaih a chhut pui ve tur a ni. Tih deuh a kan sawi deuh luam a ni e. Hun tha deuh mai mi lo siam sak leh a, ka lawm tak zet zet a ni.